ziang chen khawpui ah chhungkaw thil ti thei tak pahnih tang leh iu chhungkua te chuan an hotel kawt zawla inneih lawmna hun an rawn buat saih chu he chuan a thlir thla vangvang a mo nu fei chuan an inneih lawmpui turin a nu thi tawh chuah sawm a a thlalak lianpui chu an rawn keng phei taluk luk mai chutah a nu hron thutnaah kher chuan a rawn dah tir hmak bawk kal khawm an ṭhahnem si a a pa chuan a hnial hriat tawh bawk si nen numai chu a lungawi lo nasa mo neitu mingzuan a leh fei te hi thian ṭha tak mai an ni a tun ṭumah pawh hian an rem tihna thlapa innei der an lo ni nghe mingzuan a chu damdawi in lamah a nu buaipui turin a kal a chumi hlan chuan fei rui leh he te kha an in tawk fuh hlo i va hmel tha ve tiin fei chuan a lo chhai kual vel a pasali nei kha he an a lo tih pawh in a kal bo deih tawh nangmah hi ka pasal chui ni mai tiin a lo chhang vel a lawi that zan chu an hmang dawn ta ringot mai mahse zing a lo nih chuan fei chuan in hmuh zui a duh tawh lo thu leh tih sual palh wang mai mai a nih thu chu a hrilh a mahse a nghawngah love bite awm thluah mai chu mingzuan a chuan a lo hmuh hmaih bik ho lo chhuan lam erawh chu a siam zui lem lova ka va in thlak a nge tih zungin a chhang an in lamah chuan chu ei turin a va haw a pa leh a nu hron te chuan inneihna ah a chet dan awang khan sawi selin an lo hau hrep tunah chuan pasal a nei tawh bawk a kan hnam hmingputu chu kan ṭaua chauh hi a ni tawh tunah chuan ngaih tuah zui a ngaih tawh lo ve numai chuan a lo ti ban deuh char char a tun hma pawh in min ngaih sak ngaiem ni ka nu pawisa min hnuchhia chaua lawm ka hman engmah min tih sak ngai hlei nem fei chuan a lo ti ve ngata a tawk naktu kah board meeting kan nei ang ṭaua hian ka share za a sawm a chang bawk ang pa erawh chuan a lo ti ta thut mai ka pawm lo fei chuan a lo ti vata iu chhungkaw share za sawm nga hi ka ta ni a ka duh duh ka pe thei he chhungkaw mi leh sa i ni duh anih chuan ṭha tak khan awm rawh a nih lo chuan chiang khat pawh i chang ve lovang tiah a pa ina a ben tak sawkah chuan tunah hian i share midang i pek thut chuan zawhna tam tak i dawng thei ania tiin a pa chu a chhang leh hram hei a erawh chuan fei te inneihna chu hmangah in awang niin a hre thei lova a rilruah chuan awm rengin chhui chian a duh ta chutih rualin ṭaua pawh in fei hi hmeichhe awm niam leh chaklo tak ani lo tih chu a hriat chian em awangin hloh rukna te chu a nei ve tho a mahse a lang lo lamah chuan rilru no leh mani inkhawngaihtna awangah mitui pawh siangral fo ṭhian a lo ni ve tho mai he kha a hre chhuakin a number a pek kha a han daila a tlang thei lo mahse a lo tlan pel hlova a lo let leh ngal Jason tih a insawi awangin tunge nih pawh fei hian a hre lova mel model emaw tiin thla khatah milian khatah a rawi a tum a ani pawh chuan sawibuai lem lo chuan a lo laksak ve mai nikhat chu paiuah chuan board meeting chu a ko ta ngei a share za sawm chu a fapa ṭaua hnenah chuan pek a tum thu pawh a puang i share ania i duh duh chu i pe thei ngei mai mahse ṭaua hian kan company atan hian engmah ṭangkaina a la nei ngai lova nakin zelah kan tlak chhiat phah hlawna chance a sang viau ania mipuiin kan lakah rinna an hloh thei bawk tiin an lo rem ti duak duak lo tlat mai le lungai chu tunah hian he group nen 1 billion project in biakna kan nei mek a nehna changah ka in rem siam pui the nih hlo chuan lawm manah min pe mai ula a pawih dawnem ni tiin ṭaua chuan a lo ngen zeu a ka pawm lo he company share 10% neitu ni ma ila chutiah lawm man a awm dawn anih te chuan i fanu ve tho ka ni a in el zawk ila contract nei thei zawk zawk pek ni tal rawh se nge min cho lo deuh zawk tiin fei chuan a lo chhang ve leh ta zan mai le a ṭha e ka cho lutuk che ka nep lo zia hi i la hmu dawn khawp tiin ṭaua chuan a lo lan a ve tlat tichuan project leh share in chu chuan an in cho chho dawn ta nih hmel paiuah erawh chuan a hloh thuan pui deuh a ṭaua erawh chu a lo in la confuse ve tlat
he chuan fei chu ava khawl mai mai a ming zuan a chuan lo chhangin a inbual lawka tu nge aw a lo tih rualin towel min lo pe lawk mai fei na lo ti ri chu he chuan a hre zui a khawl chu a dah ngal he group president a nih awangin hna thil awang hian a buai ni leng thak thak zel a nin riau chang pawh a nei ve thin he group research department manager wanga chuan iwa proposal file te chu lo en sakin tha a tih thu chu a sawi a thawh ho a duh thua sawi ngal ringawt fei chuan thawhdun pui cheu kan duh ve thova kan proposal te hi min en sak vela in tana hlawkna tur zawk pawh alo ni ve mai thei a sin a tih pawh in duh thlanna chu kan thu thu ani a lo la ti tala jawa pawh chuan i u naupa in chan tha zawk achang tur chu i hmu thei thlawt na nge a lo ti ve bawk mahse an in tham lai voice record te chu fei chuan a lo nei ru kheu mai si a play chhun zawm tamai a dawt vek ani kha a lem ani ka ngaidam hra mang chenga chuak nga lang che puwanga chuan a lo la ti ve tang tang mahse hi a lo thleng pheiin wanga chuan lo in sawi thiam tum viau mahse an lo thui chiang vek man tawh si thamna lak chu he group dan kalna ani awangin puwanga chu ban zui ani ta a jawa pawh a chet lak dan ten awm tak awangin thawkho thei an ni ta lo fei erawh chu a zak ru hle he hi mel model emaw ti laiin CEO lar tak a lo ni reng si an project plan te pawh chu ni danga kalpui le mai tumin haw mai a duh tawh mahse he chuan tuna ti fel nga lang u han soifia lo lo te a lo ti tlata damdawi thar an siam chhuah tur atana thaw ho an duh chung chang vel a sawi laiin he chuan a ke chu a lo tlawh chhen a fei chuan a pheikhawkin a lo chhuih fawk a na ti ngang mai a tha khawp mai tiin he chuan thaw ho na thutthlung chu a sign pui ta ani fei chuan contract file te chu a pa hnianah chuan va pe in an in chu ber share chung chang te chu ava sawi pui ngal tunlai chu company hi kan tal buai reuh mai a board member dang te hmai engza pawh an a ve a nakin luka ka pili mai dawn che nia apa chuan a lo ti ta daih mai jawa chuan hnen a chang se vuinah hian i pe ngal awm si a fei na tih pawh in ka fanu tho lawm ni fanu le fapa te chu ka hmangai dan cheuin ang reng pasal i nei tawh a i ha lu tukang chawl hadam ve hrim hrim te he project boy hi inau hne na hlan chhawng la 5% share chu ka pe dawn che nia apa chuan a lo la ti ta deuh deuh ten atangin 5 a maw project ka chan buk anga hei hi em ni ang khat renga hmangai nei sawi chu fei chuan a lo ti ve tlat bawk si chairman kania tiro tisu pek tur pek lo tur ti vela chuan ka thu thu ani he project hi inaw i pek lo chuan manager ini na tang pawh hian i bang theiang a tha lawm ka pa i ti tlat te chuan ka pe mai aniang chu i fel thin e fanu fel ti dan tur ani reng ani share te chu kala pe ve em em ang che kalome ka pa mahse contract kha chhar chiang ve potla he group te khan an du thu sam anga hna kan thaw pui lo chuan alak lowa pawh kan thaw ho na an ti top thut thei reng ania chutiang ani chuan compensate tam tak kan pek angai bukang he project khoi tur hian i fapa chu i ring zo tak tak ang mo i soi ang khan pasal nei hlim ka ni a chawt lak pawh kamamu ve riawa zin thovin te pawh ka chak ve fei in a lo ti ta ka chuan apa chuan a fapa chu project khoi tur chuan a ring zo le mang bok si lova 10% share chu ka pe ang che nangman khoi chhun zawm mai ro ati le tangi nge ruam man na fel fai tak nei thlapin numai te nu fa thil tum chu a thiat hne so hle le lama he mu po chu ala bang chuang lova in mu chhun zawm to lo ero chu a du hle thung he ero chuan in kopreng chu lo du ve thunga an contract ti top te ya chuan a vau ti ti tamai fei po chuan a kal san thei bik chuang lova midang hriat ero chu a du lo thung media ho ma chuan project thar an khoi tur thu chuan puanga i pasal le keima hian i du thlang ro ti in he chuan du thlan tur a pe zui mia chanchin thar siam bel kala du ri lo tia chana wang chuan kum khat hun ka peng che
chen la kan in nei ang tiin he chuan a hrilh le a kan sawi tha le dawn nia ti chawin a chhang numai te nufa chuan payu chu biak tlon te chu tumin a fanu pasal nei tawh hlir a vur mai chu mawlna chi khat nia an hriat thu le mi chhung kaw vulh na mai mai ani thu ti chuan sawi chiama chuti lain fei chu alo kala Yulong project chung changa contract a sign le tawh thu chu ron hril a pa chuan hlim takin chu lo e ve ngal turin alo sawma chawi ai chuan 5% share ka duh fein alo ti ta si jawa chuan lo thik viau ma se na thiam zawk le taima zawk na na chu a pa pawh chuan a fanu chu a duh sak lo thei si lo tuna chuan a pa share za a sawm panga lai mai chu fei chuan a nei thei dawn ta tlat mai an nufa la chuan malak mai dan tur chuan shabok si lova pi ber chu fei adam lo ti in chia hlo chuan hrilh tir ta a angai twa lu tu ka wang chuan pi chuan an in chu chhuah sanin fei chu a zung ngal fei ero Yulong project chung changa professor zia ne na contract an sign na a kal turin a thawmhnaw te chu alo thlang buai ve hle a he chuan kalpui chu duh viau na in mi nupui ala ni ri si a professor zia chu hun vong dik mi tak le thil ti thlap thlap thin mi ani awangin tlai a thiang lo bur ma se a pi chhuah bo deuh thu chu fei chuan a hrit a thut si a ngai twa hle a he chuan lungai su kan hmu watang ti in a chawn kual pui thuak thuak a Alzheimer nat na nei alo ni bawk si nen a ngai tawm hle reng ani a nu ni awangin a ngai hlui em em bawk a van nei thlak takin kawng sira pi lo thu lai chu an va hmu ta hlova hei hi i pasalem ni enge hming pi in a ti chuan tangmin zuan a ni kha fei chuan alo ti khala a fel hle mai ti in a pi chuan a fak hle chuta fei tuila tura kal sawn hlan chuan engei hming kha ti in pi chuan a sawt nawn le a he zun tinga ka ni ti in alo chhang a pi chuan zungbun pahnih an chhung kaw in ro chun chhawn zeu chu fei hnen ah chuan pe in a bun tir ngala pakhat zawk chu he chu bun tir ve bawk ka boral hnuah pawh ka tu nu hi tha takin lo enkawl zel ro aw ti in a chah nghe nghe an haw dawn chuan fei chuan zungbun chuah dil le ta ka phal lo i pi in keimah lawm in pek ti in a rauh hle chuta professor zi khan lo khawlin an hun tiam alo lan tak chuta professor zi khan lo khawlin an hun tiama alo lan tak lo awangin rin tlak lo ti in an thawh ho tumna pawh chu alo cancel ta deuh mai a jawa zawk chuan Yulong project chu a chang dawn ta ni in a lang mahse he chuan zi chu va bia in investment million zathum man kha kapomi mahse mini somhnih panga chhungin kapulai lo thlen hman anga yang hun vong dik mi tak ani a itlai chuan chance i nei tawh lawang avati ve tanga ta zi chuan contract signing ceremony pawh chu chople chil chuan ti top ngalin postpone ani ta deuh mai jawa te rua hmanna chu akal tluang le ta lo tikhan chance ka siam sak che ni kha lom tu soinan kar top chu kabula hun e hmanangai dawn ania ti in fei chu abianga chuan he chuan avamua sak zewa ani pawh chuan poi alo ti lem lo he bula kal atum lai takin mingzuana alo lang thut kapu pian chamania local vela tun hnaya rampona company te nen a thaw ho ka tum la in kapu hian a rem ti lo zel si a min soipui vela ka du ani nang chu i ti thiamin angai na bok che a alo ti ve tlat mai fei pawh chuan lo khawngai ve in ama pui tu ber alo ni ve tho bawk nen apu bula chuan avakal pui ta nge nge hela chuan alo ngak char chara khawl la chu atlang thei bawk si lo alung awi tawh lo hle chuta secretary hnen atang chuan a pasal a pu pian cham lawmna lama fei chu a kal deuh thu chuala hre zui rang takin chulai hmunah chuan avakal ve le hnuhnawh pu ber chuan lemziak an pek te chu tha ti in alo lawm thiam hle a fei zarah chuan a pu chuan oversea project khawih pawh chu alo rem ti hlo le ngal mingzuana pawh chu a hlim hle
anu leh pu te khan an in be lai chu an lo en thleng ani tih an hriat awang chuan in ngei awm tak te chuan an in kuahdir ta vel a rinlo deuhin zia pawh chu a lo lang nulh mai pu ber chu piancham lawmpuina thuh te lo hlan a fei kawr chu a thil in lai chuan a tihbuak khum lui bathroom lam a pan lai chuan a awmzui nghal bawk fei pawh chuan a in ngah thlawn tir avang chuan ngaidam te a lo dil a haw hmasa mai tur chuan a lo nghen bawk chutih lai tak chuan ming zuan a nau chuan fei chu a lo ava a hmuh hloh si avangin zia chu parda phenah chuan a bih ruk tir nghal fei thil ka lo zawt lawk che uzi hian bial nu nei em le a chilo ka ti tawpa tiin a lo zawt phawng mai zia chu an bulah chuan a awm ve reng ani tih chu a hre miah lova a nihlah chuan fei chu a lo dek chhen bawk nen insum harsa a ti khawp mai